cheek cancel culture anti hi kan lo shave to thi dem ka lo movement thar de ure hi ama chu walk anti walk kami liberal ngaihdan kha engmah khanin tel khan tumta khatiang ang zom theilo kha chu an F.I.R an thel mi tam tak fiamthu te le zai thiam te film te thlengpon niang khatiang kha cancel pha hian tamani varem lo en tir na sang I kalau penga tu na hian en tir nan gone with the wind ka far ve masain ka sai do chu ka phone hi amma lampang hi exposure a lock theilowa hei ein thak kwal thin no malam lockdown chuanin a lock the ka pa ngai don lang the ni chuwang chuan mi lo sha thiam don ya camera thar ka nei huna chuan apa ngai to walk hi soifia thiam hara ma se entir na pakhat mangin kan soifia anga ben 8 hi vun rong anita vuna bel turani an ani wangin amaro chu kha vun rong kha sap vun rong ani chu mitam tak chuan poi kan tilova khami sap vun rong lo in bel kha amaro chu walk ho chuanin kha adik love sap big ta na siam emni ti in an soi sela chuwang chuanin benet po hian tu na tang chuanin vun rong sang mil turin adum te a sen deuh te a eng deuh te kha ben 8 khan siam ta ni khatiang khan tilovin an kalpa ngai khan kalsen chuan walk ho khanin an soi sel zelanga ti khanin ben 8 kha an top pha the ni tu chu kan riat thiam kharinga chuan ka peilo hey film tunlai film a big in Hollywood a chung kan munga sa film re renga hianin walkness hi amani chu omzia chu namtin chitin kha tel tir kha lan tir kha antum to ta ni mo antir nan mi dum te Chinese te negron tel nge ya mi dum ka ti na sorry chuan Asian an tel nge poka Asian poka lawm tapin min enta Chinese an ni tlangpui ya chuan Indian po hi kan tel ran ta vai hi an tel thin bok ta tiang khanin mi zong kha tel khan tumani tin an Oscars vela po ramdang mi ta kha kan pek ten tumta an chan thiam le thiam lo ai ma khanin kan inclusive mi hi kan khom ki mem ti kha an rilru am to zok ta a begin computer games lo sai don tai la computer a han a begin hemi fantasy genre hianin magic ti an om thin ta ne mo mobile legends te dota ti vela han magic om ta chumi magic a chuan atlang puin magic kha chin hi nain thena white magic le black magic white lam kha fel zok an ne black kha misual zok kha walk ho chuanin racism an nga ya khatian kha an soi sel ta card game pakhat magic the gathering an ti po kha an soi sela a chan chu khata achang tu te a fel lam pangkha white anet ta chuan a chelam a solam pangkha black anita khawang khan an soi sela card eng maza kha zat kha an khap bok ani mo nakina chuanin tuna han ti toim ka shelawa superman hi miduma chantir an tuma chuan spiderman po miduma chantir an tuma a cartoon ka chuan an ti dum toin ka ria chuanin walk chuanin racism ang chawin ka soinga engkimah han kalaran mutane adum da niam na ang hrim kha chu racism an tia avar da chung nun na ang hrim po kha racism ma white privilege an ti ta ni entir nan Lord of the Rings film a khanin Gandalf pui thiam kha doi thiam kha atir lama khanin adum lampang in cheita chuanin
thil kha la ti thei lu tuk lo ni chuan alai hol vela han athi ta ni chuan aron nung le aron nun le kha chuan in avar khan a roin thuam ta Gandalf the White ta han a mai khan aron chak le sot ta khatian tha ke ni chuan kan en liam mai maya ma se wo kho chuan he chu racism an tia ti top te khan tum ta ne mo Domino's te po cancel an tuma tin an Jemima ti sauce dum lampang hi ania khatian te po kha an cancel a thala ka racism alanga ni tiang lengte cancel culture ti khan anula in mut umayang thil pa nga anga kan ngai thin mase helai chu a racist ven an ti khanin an social vak vaka ti khanin mop thil ti thena mang khan an cancel ta ni mo mana khanin rampon atanga chumi hun chunga holo chu pulal non moya chu ngowin mizo an ni na hli sakaniang ati tiang zong khanin fake post kan ron siam an mana khatian ta chu om lu tu ani achan chu fake news ani pi alama khan engkim kha ti buai ta ni mo thil ni phung kha buai veka min tak mi anon tia kan omle dan tur kha ti khan ati buai ta ni tin pakata chuan pizza dingi sakei check hlum khamo khami po kha post pakata khanin kan sake ni lo ke te ni ti lampang zong khan ron posa kha po kha F.I.R an thelu ta kha po kha a om ka ti thona san chu history kan riat kha ati buai ta ni taro thil kan riat sa kha tin an khwa ming that na berle an chung ko tan po khanin engkim kha mual phawang zong chuni chi lo ma se kan lo ngayang emaw pui kha ni lovet ti ang zong mi pui rilru lakoi theni wang khanin F.I.R han eng lo po kha a om ve thoni le lama chuan kan no pan la chuan F.I.R an thelut kan ti chuan kan ngai thu tak lu tu gani he kan tia F.I.R hial an thelu ta ti ang zong khanin tongkam hi om thina tu na chuan ni to lo a min lo chaya ti anga F.I.R thelut po khan om to ni he han soi fak tan tu ka shelo ma se he ti kan kal zel chuan kan fiamthu mi zo hi fiamthu du nam kan ne kan fiamthu du na lai kha atlan yam tial don ni a chan chu tlangpui fiamthu nui za thlak chu mi te poi soi zo keima phesan nui za thlak ka ti ber chu ka mel hriat te chungchang mo thing do ang si tiang te hriat nom ka ti ta khami khan kina chuanin F.I.R hlau khanin kan soingam to long ti kha a hlau ama chu ta chuanin a solution chu ka bi ka ti ani lawin maro chu ma anin enangain ka ria kanin puang veka nga photoshop a hian milem ka lo ziak ta ka copyright ngai lo ni facebook ka post o chon ado pin an mang thei mase sumlak lu nan mang lo se ti khani mai ta sumlak lu nan midang in lo man chuanin affair lo ni kha chu thriat sa ni ta lo mang po ni ta se ka khin ngam lo na chan chu ka photoshop man hi ka download chop ania mi te chuan a sing telin an leya tin ka windows man hi duplicate an bok ta film ka lo siam ta ka copyright thei lo na chan chu le mina an du da nan lo man kha poi ka ti ngam lo na chan chu khata ka film ka edit na kha a duplicate ania software tin sound ka man ho te po kha ka download chop mo ni chu wang chun ma ani ka thil ti hi a dik thlapem ka ti ngam phot lo chuanin F.I.R weng lo ngot kha alim de ni ti YouTube apena tamlu to ka in copy strike hi chu wang chon ne engma music ka man do ngai lo am mi zo ta jing apan in king hi kan tamlu to ngani pakhat na chuan om deuh chu tuna ka siam hi angia langana midang ina in lo upload a revenue lak lu na in lo mangani chuan adik lo ni kha ka chu ka king long chonga maro chu sual ka ti we wang chu a khoi lai mo in lo la ka in lo edita ni lo puya in lo chua kha chuan in edita ni wang khan kha chu right khain nei ve ni mo in duang zon min ti mual phona ni mo kan chung te ta na lo om tur khopa in lo siam te ni lo chuan fiam thu ta chuan apoi mi alo tuna hian ka cha du chau chu hemi cancel culture lo om hi Mizoram aron la thleng don ni ma pon sa prama thil thleng chu kan ma ron thleng ve thuai zel ka ti kha cancel culture poi ron thleng nga nakina chuanin mi hi fiam thu tho nan kan ngam to don lo ni tuna chuanin kan politician te hi an fel ka ti na chan chu
le lama chuan in kan du to khian kan soi sela Facebook a ta hian puzoram thanga pe chu fiamthu bura ni rangot amaro chu F.I.R amia khin hi kala shelo ai tiang zong hian tin kan pathian thu soi tu te po hi kan du to hian kan soi satak tak ani Facebook vel a hian ma se khatiang zong ran la kha anam ngai mi lowa e hemi politician le kan pathian thu soi kan zol nei timayang mo hetiang te po hi tuna chuanin an rilru la zawin alawm om katia ma se hetiang reng hi kan ni don lo na kina chuanin engemaw hleka kanin F.I.R burburang ti kha lo oma chuwang chuanin hemi video NB ke chu khammi tan khanin lo in ring lo kila engpo lo thleng se international ang song soitai la comedian hi entlak hi pathum vela mulle kanam to Bill Burr Dave Chappelle Louis C.K. ti omboka maro chu Louis C.K. chon cancel to in ka ria achan chu a fiamthu tho khamin an ho thei lu thuka anni pe chun rap thlak ania an fiamthu tho da gay ten soisela tin sa khwa nei du to kin an soisel bokta tin no pangpong sual tiang reng tiang te fiamthu tho nan mangta ka en chon kan nu ti sa rap thlak ani ma se kha a hopol a fiamthu ni na lai khaman lo fiamthu tho na na man chi ni lo ti thlat khanom wangin Louis C.K. chu an cancel tong tan an ni po kha an kiama hei ba kha chu anom to don lo chuwang chuanin kan loin rin lok ngain ka hria kan FTH te po hi hum hi man ngai dona nakina chuanin pathian thu fiam thu thona na mangte hetiang te hi in ngaihdan niam ka hrelowa ke chon poi ka ti lo ni Christian na te hi du tokin fiam thu thona mang ro se keima ni pon pathian thu he nui za thlak lai ti te su kan nei ve thin to khatiang pho apoi ka te lo tin adiriam zonga fiam thu thona ron mangani pon poi ti lo tur ani achan chu fiam thu ani asang ema ka phak lo ni ti wanga lo huat ngot ka adik song lawa ma se fiam thu chu anui za thlak lo na chin chu mi te nat na tur mo mi te mol pho ngoi na tur a thalak ne ne mo khatiang zong kha chuanin fiam thu nui za thlak lo defamation case ka chu omve thei ne mo khatiang ha chon F.I.R kha chu tangkai le lutuk ta soi to me mi ron the ang ti ron F.I.R ve reng otang chuan om lo vesin F.I.R dem chiam big loila den loi hi kon chinga dem vak ngai lo ke man ka lo tiang ka chu